le in zawaiin chi bai vek ule tun tuma hian sign language kut zai zir chungchang kan zir dona hmasain sign language omzia le apoimawna karon soi hmasanga sign language kan ti hian kut zai zira in biak po ton nakha ani a sign language hi bengong tong thei lo te ta na siam ani a bengong tong thei lo te zirtirna pe kawnga tan hian a tangkai ema chumi mai pialama chuan bengong tong thei lo te tan baka hian rualban lohna sang tong lama har satna neih te emaw khang te tan khan apoimo em boka man tangkai thei ani bokani zirna a hian sign language hi kan tel zeu hian naupangte lam zirtirna a phei chuan phurna nasatak a pe thei boka sign language zir hian mi tong lama har satna neih te ne na kan in biak po na nasatakin min pui bok ani sign language kan ti hianin kut zai zira kan in biak po na kha ani a rual ban lo te tan mai baka hian dam lo en kol na tan te po hian sign language hi atha em meya entirnan dam lo tlema na to deuh hlek tong thapei to lo te kan lo en kol ani chuan an zun le ek thiarna kawnga izuna chhuah chuan heti hian ron ti zeula tia han hril fia khan an zun che tur te kan ma in kan buai pui thei dona chumi baka an in thiar te an lo du ani chuan hetia han ti zeu khan ek chhuak ti na ani a khanga khanin anin thiarna an che mai tur ve nan po khan man tangkai thei em bokani mizo tonga hianin word in ang tam takhi thumalin ang tam takhi a oma entirnan lae kan ti hianin omze sang tam tak anei thei ani mizo tong bi ka chuan lae kan ti chuan thil lei po ani theia sap tong chuan bai po ani theia lei sap tongin bridge kan ti ang kha ani theia khang ang chi word sang kan zirtir don hian sign language kan tel hian a omzia hriat fia a ol sambika a zirtutan hriat thiamna le a omze hriat fia theina kha nasatakin atan pui bok ani tuna hian kan in biak po na sang mol te kan ron ti chuak le dona simple conversation in biak po na mol mang te anga kha kan ron zir tan le don nia in hlok pui ngei ka beiseiin ani le tuna chuan hmasa berin sap tong le mizo tongin karon soi pol meyanga hmasa in kanin biak po na mol mang te a chuan hmasa bera chuan what is your name tunge I hming tina kha sign in kan soi don nia tunge I hming hei hi hming ani a what is your name tunge I hming kan vazo tura kha kan ko kanga hming apahni na chuan where do you live khoya nge I chen where do you live khoya nge I chen chuan adot le chuan how old are you kum engzat nge ini kum engzat nge ini how old are you
kum engzat nge ini adot le a chuan tunge inu hming tunge I nu hming. What is your mother's name? Tunge inu hming. Adot le a chuan what is your father's name? Tunge ipa hming. Hei hi nu soina ani a, hei hi pa soina ani. Adot le a chuan idamem o kadame. How are you? I am fine. Ti kha kan ti le don ani. Idamem o kadame. How are you? I am fine. Hemi hi kasaidu chu zona kan zo don hian kan mel hmaya tang hian zona kan zo tani ti hi lan chhuah tir thin tur ani. Adot le a chuan glad to meet you. Kan in hmua kalom hle mai. Kan in hmua kalom hle mai. Glad to meet you. Adot le a chuan see you again. Kan in hmule don nia. See you again. Kan in hmule don nia. I live in Mizoram. Mizorama cheng kani. Mizorama cheng kani. I am going to school. School kakaldon. I am going to school. School kakaldon. School kakaldon. I am going to market. Bazara kakaldon. Bazara kakaldon. I am going to market. Bazara kakaldon. Bazara kakaldon. Biak ina kakaldon. I am going to church. I am going to church. Hei hi church biak in soina ani. Biak ina kakaldon. Please help me. Khawngaiha min lo tranpuit. Please help me. Please help me. Khawngaiha min lo tranpui. Do you understand? Ishe thiamem. Ishe thiamem. Hi athen chuan soidan hi chihni a oma bek khoya tiati te po hi ani theithawa. Do you understand? Ishe thiamem. Do you remember? In la shirengem te po ati theya. In la shia em po ati theya nga. Bek khoya hum chhuah. Do you remember? Bek khoya hum chhuah ani a. Do you understand? Nen khan in ande de hlek na lai aneya. Do you understand? Ishe thiamem tia chuan heta tanga laklu anita a. Do you remember? In la shirengem ti khachu bek khoya vahum chhuah ani. Chuan adot le a chuan don't be late. Tlai su o ti nakha
tlai lo tur ti kha kut atang hian kan kut ding lam ti hian kan da chhuak anga kan kut veilam kan om zona kan da anga sanabun na zona khan hair kwal tur ani tlai lo tur chuan hemi hi man tur ani bawk kan hair kwalanga tlai lo tur chuan adot lia chuan dot soi lo tur don tel lai mui kan khoyanga kan kok chhuakang don't tell lie dot soi lo tur chuan what time is it dar engzat nge sanabun na lai kan kokanga what kan sai nang kan hmel atang khan zona kan zotani ti kha lantir tur ani facial expression apoimo em ani kan ti to kha dar engzat nge whose book is this hei hi tu lekhabu nge hei hi tu lekhabu nge whose book is this be careful phim khuro si kan kut le lamin si angin kan da anga kan nor chhuakang malama be careful phim khuro what is your aim in life enge ni itum zung chal le lam kan tipiranga kan bek kan khoyanga zung chal le lamin kan vako kang enge ni itum what is your aim in life enge ni itum it is very easy a ollutuk zung chalin biang voihni va khoi tur ani zung chalin biang voihni khoi tur it is very easy a ollutuk did you enjoy nuami ti em zo na mel kha kan maya khan alang tur ani did you enjoy nuami ti em do it again tinon lero do it again tinon lero do you have a problem harsat na inayem kut kanda si angin kanda anga kan chala ka voihni kan metanga mela kan lungai mel lan chhuah tir turani lekhati zong kha question a simple conversation kanon ti chu ani le tuna chuan colors rong hming kan zir don nia colors ti chu hei hi a sign ani colors rong hming ama sabera chuan white avar kan ha kan khoyanga kan kut kan ti phar chhuakang white avar black adum kan bari thenna tangin kan beng thleng kan zut thla ang kut zung chalin black brown a uk kut hnung lam va ben thek thek
voi ni ben tur ani brown a uk green kan kut pali in kut zong chang pali in kan om kha kan va beng thek thekang voi ni green a hring red a sen kan kut zung chalin mui ko chhuah tur mui khoya pa ko chhuah tur red a sen blue a pawl kan kut zung chal kan ti komanga nar voi ni kan hru tang blue a pawl yellow kut zung chalin kan nar bula kan hru thla ang yellow a eng yellow a eng pink a sen dang kan kut zung trangin kan biang kan va tok zeu zewang pink a sen dang pink a sen dang orange se thum rong kan ngong khabezon dewa thei sor angin ti hian kan so kan sorang orange se thum rong orange se thum rong ti zong kha colors ming kan soi thei chu kan zir thei chu ani e le tuna chuan school related words kan ziranga zirna lam kai hnoya kan thumal man thin te kan zir don ani ama sabera chuan school principal p saina choi chho shet tur principal teacher student school naupang classroom sar mi beiseiin teacher sign le tur sar mi beiseiin teacher sign le tur miss meichhia sign teacher sign le tur miss meichhia sign teacher sign le tur book lekhabu chair thuthleng table dawhkan pen pencil paper avar saina kut pahnih hme bea sir le sira then tur paper exam test kan kut kha hetiang hian kan da anga test zung chal le lam va her tur
vakhoi pa her kwal tur. Test. Test. Result. Zung pui pahnia chung le nuaya da thlak tur. Result. Result. Lunch break chhun chol. Lunch break chhun chol. Midday meal MDM. MDM ti pon asoy theia. Midday meal. Midday meal. Fees. School fees kan pek ang thin kha. Poisa saina F sign tur. Fees. School fees kan pek ang thin kha. Fees. School fees kan pek ang thin kha. Punishment in thiamna. Punishment in thiamna. Computer. Computer. Online class. Online class. Online class. Online class. Attendance. A voi ni sign tur. Attendance. Attendance. Absent. School kallo. Absent. Mark sheet. Mark sheet. Mark sheet. Drawing. Drawing. Lemziak. Drawing. Lemziak. Drawing. Lemziak. Playground. Playground. Tuna chuan subject sang soidan. English subject. English subject. Maths subject. Maths subject. Science subject. Science subject. Hindi. Hindi. History. History subject. Ole khati zong kha voinata na sign language kan zirho thei chu ani a in lo hlok pui nge ka beiseiya in lama a thei angin in lo hmang chhun zom ve anga tangkai taka in man nge ka beisei ani kalome